mi tue mo choi han som chang le khwal tha khwal chang hian mizoril rem zong tak chome tui taka siam tur hi awang riau thinin ti vem voin bi ka chuan chome kan la kwal na le kan siam dan sang sang holamang reng tak changkai rupian si karon tilang dona muno mintia lok pui tur te in lo nei ve nge ka be se voin tai chu hei wan lama chome kan dap kwa zoi zoya tulai chu phaya mo wan nai tak nei via chome mani ei tur dal thar ve te hi ka chak zol chin le a hei tu na kan chome lang na wan hi ka pa te wan ni in kani pasal boral ta rala kal pa in wan lama kan han liam thale zoya kanin thlang lo ko mani wang hian he wan ni kan no pan te ta changa ka ngai nat le ka tlo zen em china ni a ka pi le pu ka pa ti thlai le theilam phun kwal pe ve ta kan ni chin wang hian kan no pan lai tui khwan lai mai chuanin thei chi sang sang hi tam chin hle a kum tluan deuh tho hianin thei ei tur hi om ve china chan te shwai lutin kan duang thal thei kan han ei nuwa pi puwa te wain buk te kan sa china ve le ngai twa em nei lawa hun kan man chin lai te kan ngai twa chwa hianin kalung te po ti leng ve reuh khop mai hei bai bing kung ania chuan hei te hi hei ron bing dona alian vak don lo ni hi mai ro chu ala mulo tan khan hei hanin ve ta shim shim mala helai hi mong hiar lai khan ya mo ti han ron lian tel tel don ani mai chapui hi hei min chana la lian vak lawang ho hi atui tok cha kan ti china mar changam lutuk kan ni lawang hianin thak lutuk lo turang chi hi kan zong tlang pui china marcha hi chu ke ma deu bi khi chani na thakle thaklo tur ka sha shan ve deu dan thin chu tian han metila ko lo ngai tharo o khatia rik twa to kha chani a thak to tina nya khatia la rik na sat wak lo hi chanin ala no deu ni han ka sha china mai ro chu an vek chuang la bang mo ai an lian chal hlom re box ya mo voi khat kang tur vel kan lawang e hei vo in chu adana tur hi ka keng cha lo chu bang chuan a rem ang hianin kanin phun vel don ni hi yan chato baya hianin atai sen ho hian thlakila lan tui mel bik thin ka ta chu bang chuan baya thla ka tan hetiang sen ho atai ho hi kan lo deu bi ka ni zo stream namdang movie chi sang sang fia chatta ken theina kha kan soi photo china kan soi le lok te ang tuna hian india ram puma film chhuak thar to zinga hlotling em mai durandar 1 le 2 en thein an application laman chop chuak le meka durandar 1 page chu a free en thein om meka iloven ve chewanga munamin ti ve via pokaringa amai ro chu thisen chuak lamte tam deu wangin no pangbule ne ro him lo mai theo zo stream hi android smartphone mai ba ka android smart tv tanga install mai theinia in lo mang ve cheu don ya ole tuna chuan bawngsa ti hniple tui taka kandan kan soidona ama sabera chuan kan duang sai sin kan chananga telsa chuan shep hianin asong tet vele deuh thin wang hian sin lutukero chuan chan lo taila Fai taka silin tui hul theang berin kan soranga heta hian ai eng chi al tok tur purun war pum sari soda fian te chan vele tel tam tok tak thakin fork mang hian kan chun ko sep sepa Bawngsa hnip taka kang tura poimo kat em pakhat chu soda hi ni in soda kan tel phat chuan hnip tu em mai thina atha der dwar achang deu la yang te po hi soda kan thlak to chuan amin ma ba ka atinem du em thina heiwang hian soda thlaki poimo ka ti hle ni ti chuan met kwal shepin ti han container hian ka da darkar khatvel ka marinate phat dona akha tokin ka chocolate chin dona ni
darkar khadon nuwa chuan ka kang ta he ka thir bel man hi te deuh wanghianin so har sariaw maya chuwang chuan bel lian thadeuh zoka kan son lia tuitlem lein ges ka her nyama ka wur cher nuwa chuan ka duang zan hnip le tuina lo chuak ta lo ti ve chin ta ola bawngsa hnip tui tak ein man line ti ve viau ngei po ka ring ani oli tuna chuan pakhoi tui tak ka siam dan kan en hole don ani ama sabera chuan som lutuk lawin kan pot si nang uluk le fai takin kan sil lenga kan sil na tui hi kan theyang to ka hulin kan sorang bola da in red chili kan du thak dan to kan thlakanga black pepper chicken powder artui pum ni thlakin corn flour kan thla bukanga in pol thavek turin kan met bor don ani chi ka thlak theng hilwangin kan thlak chalia kan duang taka kan wai fin that nuwa chuan tel tam tok taka kan kang don ani tel hi hek deuh hlek ai tur hi kan thlak to don ani awut lo na nuluk taka vila chokwal ve sak hi ngai china mundanga local san do ang chi de kha thei ve thak lawani hetia fry top po hian tui reuh hle a amai ro chu fry top lo deuh hian ka siam don ani man lak chwa thei ta ka du thu samin a min to ti hian kan la chwa ka nga ole ti hian a voi ni na po kan kang zo le ta hei voin chu butter kan nei lo tlat mai chu wang chuan butter aya hian tel tlem hi ka tel mai dona butter khain nei ni chuan butter ka hmang zo kula rimati tui don em amai ro chu kei chuan in tel pa nga hi ka hmang top ani ti chuan ti han tel kan thlak nuwa hian chu paste hi ka thlak don ani ka han chu paste hi purun var le so thing ani ka ti to khamo ta hian tomato ka thlak ani ole ti hian ka du angin in kang zor thata a hei hi ka da dai deuh phutanga chuan grinder a ka her sumanga chuan amu tel lo hianin ka thlak don ani bela hian tel tlem ka leile a heta hian purun sen le kan thlak tur ho ka thlak don ani heta hian kan tomato ha ka thlak ang chuan pa kan thlak le ang kan pa fry kha kan thlak le ni heta hian kan sauce nei chun hi kan thlak don ani hetiang siam hi tu emema in la siam ve ngai lo te ni chuan lo siam ve ta ula in zong chang ngei po ka ring ani holam tak mani se no pangle kumu palam deuh du chi ar sabu char hi mikwal nei ni boy deuh chang hian ka siam fo thina ar sabu char hi chu apuma chum to phian hang big riau hian ka she thina amai ro chu voin chu hei eitur kan tam tham lo wang hianin a phelin ka chum top dona fai taka ka sil nuwa mizo bu nge hi sil fain ka thlaka ar pumani lo wang hian bu fai nen ka thlak rwal veka achim tok tur tui leile in ti hian ka chuang char dona chi thlakin na min don na ya hian rim ti tui zwal turin so thing tle memo an thur na kan kolrem chan zok ka thlak mai china atui em mai china ni apathumna tan tunlai bi ka kabai tuiti ber khang hu le engeng mo kabai dan hi kan tilang lenga bokbon le khang hu ti lo thlai dang hawi chu kan thlai nei dan zirin ka thlakwal mai china tun tumbi ka chuan khang hu bokbon iskut le marchatai hi ka mangdona iskuta ya han mai tam tokte bin te le mani ngai na zong ang kha thla vek theya
atui chin em wang hianin tunlai chu hei khang hom lai te ni bok nen hian kan me tluk maya ama sabera chuan bok bon no te hi a nun thon vekin ka silfaya pleida tuida in ka bok bon chan zo piang hi tuya hian ka che nga zela bok bon no te hi atui big reu ba ka hianin amu chang dum de ngwai abai tuilang noi chinang te hi omvelo wang hianin e tuyom big chin ka tia chawang chuan no te hi kan du deuh kher chin ani ti chuan baibela marcha chi ajino soda iskut tuite thlakin kan chuang so ber anga thaidang kan thlak ma yan minute khattal kan chok ber potang bokbon thlakin minute thumvel kan chuan so ber nuwa khang ho kan thlak liang ni danga ka tel ngai lem lo na in tun tum chu chana hring tlem mi hang zwal tu tan kan thlak ve chin shim ani he bai hi chuan chokmun em maila atui du big reu china amai ro chu chodan tok thia mi ngai ve le in ka sha china chosom le lu tukang te khalau china he wang hianin a in let kwal tha tong som lu tuk lo turanga cho hi a tha ka ti ve china ni kan bai chuan po min ta e hetianga siam hi tui ka ti hle a in la siam ngai lo te ni chuan lo siam ve ta ula tuin ti ngei po ka ring ani so me siam hi thiam tak kan bik lawa hetia thiam berang maya asiam dan hantilan velte hi pen thlashung ve deuh lek china amai ro chu hei keim ai thiam lo ve le cho lo lok puitle ma zong te nom ve be se wangin kan ti ve zoi china ai thiam zok tam takinom ti ka sha e siam dan thazok tui zok te kha melo she sha turin kan ngen bok chawani tun chuma tan chuan kha zong kha kan video chu ni a in zawai in ni man nuam mang tha mu tui ve kole sorry. Yeah.